thim mi hlawi lo bung somna Mandarin Hotel chu building chhawng hnih enkol ngai lo ti hriat tak Chinatown Kawtthler Mott Street thler atanga Kawtthler thumna awmani keli le Dayan chu taxi atang chuan an chhuka Dayan chuan Kawtthler le lama fakna thil ta na lian taka keli lem tlailam thuam mawi zeta in thuamin rimtui bura kengwa chu awa hmua Dayan chuan makti zet hian ena so nang mai ni mo atia keli chuan Ishachel P. Stevens so kathil ti ani so keima nelvin atia a in hera hotel khwal chhawn pindan lam chu apanta a anunga chuan Dayan thinrim in pedru teuh chuan azui hna a Chinese tlangwal pakhat hi khwal chhawn room a dawhkan bulah chuan thu in China post hi alo chhiara riana tur room kan du a Dayan chuan a han tia tlangwal chu a ron dak chhuaka chung hmeichhe nalh tak pahnih nalh taka in chei a hmuh tak phutah chuan hetah hian maw a ti chhuak hman trepa tita em lo chuan a ron ding chhuaka te reng mai tiin chung nu pahnih thawmhnaw in bel chu ngun takin en phota zan khata dollar zanga yang atita a keli chuan makti fe hian tlangwal chu a ena dollar za Dayan chu alo in rol vata a that chu alo ti thuaya in pek lok anga yang Dayan chuan a poisa ip chu hongin poisa ron phora tlangwal chu a pe a ani chuan room chabi alo pe ve thunga pindan somna lu chhuah bathlar atang angil taka pheia veilama thawmhnaw in neim an ron thon mek Dayan chu ado zaya momo in nei phot chuan lingi in kauzel mai don nia keli chuan lingi mo alo ti ha a liang chen ni lovin ling chen ani kha pindan enkol to nu ani nu pahnih te chu corridor thring deuh eng deuh riai ruai ah chuan an kal phei a keli chuan ipetam ma Dayan hnena chuan atia taksa himna hi engzat man nge Dayan chuan alo ti ve khawa keli chuan helai hmun hi him nge yang ti rin awa har ve atia remruat na thazok dang kan nei ma chu ti ngai na om hek lo le lungai du su bookings lia ka phone anga anin engkim min ngai to sak mayang ti in Dayan chuan keli chu athlamwana pindan somna an then chuan Dayan chuan tala in kal chu honga a chhunga chuan an lut don ta a chu room te takte chu engchen rei nge lualum lawin a om to ang ti mai turin arim te chu a hlui to a khum pahnih om te la chu a khona po abuar chual nuai maya chair un to tak bula chuan dawhkan honchi tlabal trep chu in hong mawi ve a keli chu a han hoi kwal vela chuta ate tang huin a hmel a phak zet ani hi antifai ngai lo ti ka hre chiang sak atia chair a khoson chu han khoi dek a bolhlo chu ron tho chuak ura keli chuan kan room enkol tu nu piling hi a thina rei fu to ang a aron ti chuak hlola Dayan chuan ni mai te se tun zana tan chaw ani boka bookings lia chu kan phone ange atia telephone chu aron chang thuaya tenar kings lia ka ni e aron tia Dayan chu a tho huaya bookings li Dayan kanya karon ti boita che hi ka in thlashung khop mai ma se pi hari sinen hian I tanpuina kan momo miau sia mi tu emo min tha tu man oma tu poi nge kan soitak thilom zia kan thathiam lawani tu na po hian kan tlan cheme kani atia min ron bia ka wagin kalome P. Stevens muang takin om to ro he thilom zia hi achan kan thato a amo phur tu nen lam boina in nei to lawang tu na chuan in him to ang ti ka tiama cheu tenara chuan na ron tia Dayan chu amai mi ching wanga olalpa kalom lutuk aril ru ina tia chuta tunge ani min nangma ni ka hmu hana cheu mai chana nge ka hril don cheuania inom na hmuna khan lo om reng ro nangma ni lam tur ka ron ti rang minute som thum vela chuan a ron thleng mayang chu mi om zia in biak na chu atop ta daya Dayan chuan biak phong chu da in keli chu nui sang hian ava ena chanchin lom om em ka thlena che kan boina hi chem kian ani ta ati chula engtin nia soya achan le wanga hre chuak to a abul tum tu nen tin tu na tanga kan him to tur thu min hrilbok keli chu a thohoka ro puilu tuk
chu ti chu Paris a ka kir le theita nun bul ka tan le angai ani alo tia mini som thum chungin tu emo min ron hruai tur a ron tir don kali chuan anom na pindan bal zet chu a thlek thuaka chuta el sen zet hian he room han chua san le dai po chu harsa kawati don mange ati el vela dayan chuan kali chu enin beidong o tak hian amak don hle mai atia richa ta tel lawa nun han man le tur chu engtin tak khosa zelangi mo chuti chuan an ti lo dewang a kali chuan alo ti ram mak maka ari ruai ro chuan chu lam konga chuan min hruai lul su khai pe chuti lo zong ka ke dar palange ke chuan ngai tu angot po ka ngam lo ma ka kha kanun na ania kadam chana nia sin dayan chuan kali lan dan mel mang dang ai lo chu a hmuin ari ru te te chuan lemziak nal taksi nun na nei si lo ang mai ani hi atia kali chuan hera dayan in hung chon zong chuan khoma chuan a thuwa amit chu chingin ari ru chung ril na chu aron tur ut uta chuta zoi muang hian ari ru chu anun lui lama chuan akir le ta a kali chu lui kam vei lama chuan ma kanen ke in an kal don rial riala engkim atanga engma lo thlengin an soin an ti ti duna kali chuan chu tiang anga thamuang le engthol taka midang nen hun an man don ala hrengai lo ma ka hne na chuan naktu zan chu model ho in the thil na hun hon zan ania itui ve zong oho avapoi em kali naktu zan chu ka man don lo tat arin phak bakin thik na chuan kali thinlung chu aron vila mi tu emanen in lo in tiam em ni aw chu zang khai takalan tir sham sham atuma teulo mai keima in ka kal don in hmu khom na sathe ania kali mel hmu chuan ka soyom zia chu scientist hawin zanria kan ei khom dona inin zong takaniang ningang mo karing mitam tak te tho soile tong kam te chu ila hriat ngai lo hlir aniang chu ba ka hriat vek hnu ni in karing tlat ti in kali chuan lung oi mel tak hian min fia don lom ni atia iti tlat chuan le atul vak pe chuan ka hrelo na a ka me chapui tling ka ni ve to lom han soi ta che ma ka chu a tho ha ka ani le khaima o anatripsology malacostrology anaroidograph tramang e hiao ti in kali chuan makti zet hian chung ang thu malte chu ka ti reng kha i tui zong ani lawang ka ti kha kali chuan i hre thel ka tui zong takasin atia ari ro chhun zomin nangma i tui miaw awangin atia chung mithiam ho in to khom na le chohlui kil khom na mun chu Prince the Gold Hotel ania chu mitum chu anin to khom hlotlin ber tu malani ome dan pa ngai lam pin dan zawa chuan mi zathum te mewan pung khoma anzinga chuan friends rama mi chal lang tak tak te po an tel nuala kali le ma ka thutna bul loka chuan mi somjinga mi pangai na tom tak le kom nuam tak mel pu hi athu ve a chu pa chuan sammi dos kaniye ti in kali chu in mel hria tira i chanchin hi kalo hranual to asin keipo i chanchin hi kalo hranual to a ti in kali chuan ma ka hian soifo thin che a min cher pui tling tu le ka thian thaber ati che asin atia sammi do sa chu anuya ma ka thian ni hi ka in chuang te ania ani hi chu mi bi ka ni asin rei tak chung kan lo thokho to a ka hria dan chuan mitai ma le ma ka chuan an ti ti chu alo ngai thla a hril hai letling zawk hle a wainin indu em ti in alo in rola chuti lai tak chuan an master of ceremony chu do sana chuan a ron chuang kaya tu soilam chu ton ani ta a ma kan alo soi kha keli tan chuan thudik lo ani nge ye technical scientific lom man te chu adong tu te hne na chuan hlan ani ya keli chuan speaker thu soi chu swahili tonga hria thiam lo tluk zetin a hri thiama amai ro chu ma kha mela phurna hmu chuan chulai hmuna lo tel ve hlo chu a in chhir lo hle a choi thleng te seng hoi ani nu chuan French Science Academy president chu do sana chuan a ron dinga French ramin science lama mason na ro pui tak anei te chu lomomati thu te le a chuan thu te asoya athu soi top lama chuan
rang kachak milem te chu ron le kangin mak heri sa ming chu aron lam ri lau lawa chuta tang chia chuan ani kali chuan ma ka chu mi zana achang tu pa berani ti a hria thiam chau ni a in ngai tlom em awangin alo hril lo alo ni hemi wang hi ani nge yang kalve lo tura min du kali chuan a tiril ruwa chuti lai tak chuan ma ka chu athowa do san lam chu apan ta a pungkhom ho chu an lo au dur dura utan beng hlua boka kali chuan sam mi do sa ne na chuan alo man don tur chung chang hi min hril mi a hlei nem atia mi do sa chu anuya khatiang kha lom ma ka mi zia chu ti in kali chu en zoka amangai che in a chil top che ani bere nei che adu sin aril ru iti beidon lo ka be sei atia kali in chu thu han ria chuan mani in thiam lo nei na khat thuta aril ru chuan ma ka chu ka nei thei lawang thian thata ka nia ma se ka hmangai si lo engthil nge ka ti ta kang aril ru ti nat ka du si lo muto mi ala wila a tha ang engtin nge ka hrilang ka thu soi chu ishan nge dayan chuan vin taka aron ti ta ka chuan kali chu aswang to na manga tang chuan a har zoka ballroom moi tak chu aral tari ai riaya hotel pindan tang hneng zata meichia lotong malek se ti nen chuan an lo om don le ta a enga ati he ho a dayan chuan rang takhian tenar kingslia khan min lam tu tur aron tir tur thoka soi kha chutiang chuan nang po in min hrela ni lom ni ti chuan kan omna min zo ka hramia alo ina kan om tur angai niang teulo kan tlan chan mek tho ka hrela lom pindan chung chu are thapa chuta thok le khata khumbul do kana sana in hong lam chu an hoi rual dun thota hari frintan mandirin hotel a thlen chuan khwalchon tlangwala chu aron dak chhuwa kha ranpui theina cheka neim alo ti wara frintanui than mel a hmu chuan anui let ve saka kanupui le a thian nu heta an thleng ti ka hria a kanupui chu sambuang a thian nu chu hanglam ania khoi room a ngen om room number soma ma se iluarem lawang telephone a ibiak printa chuan pistol silencer wa chuan tinin tlangwala chaldara tak chuan akap ta sia printa chuan rang takin chupa taksa chu dokan hnuaya rol lutin room pan na corridor chu akuta pistol la hum chung chuan apan ta chat chata room number somna thlen chuan a hnung tol hrata chuta rang taka malam zonga pen ni penin kongkhar chu tau hong ta thuta a chhunga chuan a luta a pindan chung chu alo ruak khwaya amai ro chu bualin kongka in khar phui chunga tui her hori chu a hria theia bualin kongka chu ane khonga sowara tanga tui ron phu sur sur ri chu a hria theia parda zar chu a phelap hlapa flinta chuan silai chu le kangin voile lai parda chhana chuan a han kap thuai chuaya reilo te nga hnu chuan parda chu avakeu hlima tu ma anom lo mandarin hotel pia kothlel le lama chuan dayan le kali te chu restaurant te tlom chia chuan thu cholin pon lam chu an thlira kar sei chi hotel kota ading lai le achunga tanga palian tak chuak ta in hotel pan lai chu an lo hmurenga kali chuan olelpa sopa so lom min man tum tu pa chu atia an lo nga kha minute rei vak lo hnuwa friend da lo chuak chu an lo thlir ranga anui khivar angina langna a mele ro chu adur khuina hria thung keli chuan dayan lam chu hoin kan godzilla pa chu akal bo ta boka engtia chet lak le zel tur nge ni don atia heta tanga kalbo wat hi angai ani khoya chuan nge kan kalta kang thlona tum hun rel cholna bus station zong zong chu an en thavek ani to om sia dayan chu reilote hanin ngai to a chuta minron ti boy mi alo na tur hmun ka hria e atia keli chuan kan ring chin boruak long leyai ron tum na kha atia building kong kapui chunga eng hmanga siam Wilton Hotel for Women ti intar ko wa chuan keli le dayan chu an luta lobia chuan an hming tak lo hmangin an inziak luta dokan hnunga thu meichhia chuan keli chu cha bi pe in room number zali somni palina a thomno in neem alo tia neilo kan tibawa ti in dayan chuan alo chhun zom saka chuta
naktu ka kan ngai ven mayang taka kan pasal ten nakin loka min ron lamin kan ringa an local chuan kan room in ron tir chho mai do nem niang ti in a zota khwal chuan nu chuan alu thingin apoi hle mai chunglama mi palu chho phalani lo atia o chuti ani mo ti in dayan chuan kali lam chu hoin lung oi mel takhian awanui saka in hmuduan ni chuan in hnuai lama hian apoi lave kan tel lovin lo khosave mai mayang meang dayan chuan atia room number zali somni palina chu nal taka chei ania living room ah chuan sofa set chair table le wardrobe moi taka oma tin bedroom ah chuan double bed pahnih muchak takhi a boka dayan chu han hoi kwal vela hei hi chu azia mel ta dewe nilom ni atia kali chuan a koi zonga la lowin enge kan ti Guinness Book of Record ta lan tumin mo darkar tin hotel shana zel alo tinang nanga aya rem road na thazo ki shiat hei hi rem road na lam thelani lo kali chuan deurong kai lek lek hian alo tia hei hi zo te le sazu in chaina ani keini hi sazu chu kan ni atia dayan chuan han ngai tu mai chuan khowela thil ti thei ber le thing teng lian ber min tha tu ma an man hlel viau mai hi a oi lo rum hial zo kani atia chuti ani le ngai tu lo la keli chuan alo ti bawa dayan chuan ati ain asoya ol fe zok an ti khamo KIG thokho thlak hi artui kan angin kang taila kan sas khopui te adlai kan kang chuak ma na chutiang khopa thok tunga chu an ni alo tia ole chuti ani chuan kan dai khalangai ti na ti in keli chuan a chal chu a chuan na nga chuta manruwa enge motal chu kan mamo don ani silai ka ithiamem ti in dayan chu azota ai thiam lo shrep tak chuan keipo ka thiam bik lo poilo silai kan nei zeng la ani lo ani le karate ai ma se college kan kalai chuan debate team ma ka tel ve thin ti in dayan chuan fiam thulam rong kai lek lek hian min that lo ram turin ka in soi chuak thei ma na le atibawa dayan chu tukver lama chuan a pheya ko thler 34 na zone tha chu azu ena chuta thok le khata arun meng bial ko a tho hoka o ati chuai raya keli chuan aron pan vata enge ni ta enge hmu a ti na zota dayan chu adang aro veka mi pakhat kal lai richa ta ang lutuk ka tukvera tang chuan hoisana keli chuan deu so o takhian tharau bethiam ka wazong do nem niang alo ti saka dayan thinrim chuan han chan le shrep tumin aka ang zo mana ma se atop le a enge a song sahlot na tur heta tang hian kan chuak le thuai don thowa atiril ruwa keli chuan dayan chu a en renga ari ru te chuan enga nge ngoi renga milem te sia ka ichei mai lo le o atia Harry Flynn ta chuan a cell phone chuan tenara thinrim so bul chu a be meka bookings li poika ti tak zet Mandarin hotel a anom lo an lo tlan chuak mana niang kakal don ti an ring po ani mai thei tenara chu thin urna me ni na thin ur lo khang uipui pahni khan ru in chai min chawmo ole karon bele angche ti in biak phong chu ada ribura an ro chu office a thut na du pa chuan thu in aswang to na mitha chuan Stockholm concert hall a do san zau pui mai chu a hmuwa mi pui kal khom te chu an lo au dura Andrew ti nan lo awa aming ko na ri chuan hall chung chu a khok ruya alom mandong tura do san lama pan lai chuan mi pui chuan kutan lo beng hlua Nobel Prize don mek lai chuan mi tu emo hian alo an khum chiama Andrew mi apa heta local te Stockholm concert chu aral riaya Andrew chu a office a chuan alo om le ta a tenara chuan alo ko mola an chia lo lo hrepi alo nia min mamo ani mo ti in hlim takin Andrew chuan zoi oi hian a thutna tanga thawin ana office a chuan avaluta heta hi ka ome Andrew chuan atia kashialom tenara chuan alo ti bung muka chuta thuro atia Andrew chu chera chuan a thuta a thil tlem zirtir che kadua o nau paro pui
chu tender la nero ti ani tenara ochuak chu anel omlo hle a chuta soichun zomin dayan pasal kha mafia ho tha angle keli hari si chu tak omlo olgai ka tok tara isha thiamo Andrew chuan rumang mel tak hian o tenar alo tia tenara chuan a udara chuan han beng thak thaka ka veizong ka soichua theina om chun thatakini Andrew bidang hriat ve chi mi alo rilruwa ka veisi ibula hian soi ka duwa ma se nang chuan i ate ma wangin isha thiam chuang lawang chu wang taka ka thuruk po hril du che kani Andrew mit meng engma mulo ang maya meng ari ai chu tenara chuan na zuk ena thil thalo mulo la thil thalo shalo la thil thalo soi heksu azuk ti khum te hnu chuan har sat na chete chin fel tur ka neya kamizon mek nu pahni te chu an omna chin kan hrari talo kan zonga kan that don ani po an hreto chu wangin kamit hmulawa tombowan tum mek ani khoya nge an bi rukang Andrew chuan a unau pa chu en zoka ka hre hau lo tenara chuan zon chua dan kong hnia om ama sabera chuan French miril deka ta thua kho sakin om zenein fing takin chui ma sataila in dot te kan thil mu chu khol khom chung zelin ole ngai ruat nai ni han chui tran te ang Andrew chuan tenara chua ena ngai tu anei lo ti hriat zet hian i soya piang alo ti bawa tenara chu avei ta thuaka Stephanie ina chuan a let le top lawang a chan chu anta na hlo om to lutuk kan en thareng ti an hriang keli hari sila in helai new york vela hian thian hlui bul fu ka nei lo mai thei a chan chu Paris a khosarei to ema chu wangin tuma ama hum turin a ring zo lawang a u chu azuk en le a isha thiamem ti in azuk bia Andrew chuan a mit chu a khap zek zeka ka o tenar alo tia le Diane Steven ve thung a thian te apun mayangem ka ring lo a chan chu an nu na tan a hlawam ve don tlat chu ti ani chuan an ta na ti om pakhat chu police ne na kala an chanchin shilani ama ero chu I han ti le te ang police ho te chuan an lo nui san mai don ti mu pha ve khopa mi alu tuk chu an ni mel lo ti chuan enge an ti le tur reilo te amita han ching zoka chuta soichun zomin airport rail station bus stand panan ril ruk mai thei ma se an han ngai tua chianga nga chunga chuan kan lo chan reng an hlau le siang chuti ni chuan enge kan ti le tur Andrew ka isoya piang ani mai tenar adot le chu hotel ani theiang Andrew hotel chu biruk na nan ta na rem changang ma se eng hotel nge niang heng mai chepani te hi an nun na hum tura lau hlopatlan chian nia khoi hotel po ni se chunga te chuan en thatu kan dan ringanga man chuan hlau siang himin an in shelawang Berlin mi sonza verbuga I khaila hrenengem a computera thuthon mangin fing takin kan bomani kha Artemisia hotel panatum mai kha ti chuan ta chuan an himan in beisaya ole karin dan chuan kan pi te po in chu tiang chi a chuan an ngai tua ve mai thai ani ti chuan enge kan labak Andrew a ola ma chuan in herina zuk ena Andrew chu alo ching diara amu hel le ta muddu lutuk tenara chuan thinrim takhian a olam chu apana na fe hian hmaya chuan han beng ta chora Andrew chu aron tho chuak hlola enge I hne na thu ka soilai chuan lo ngai thangun viau ta che nang mi apa oi ka ti hle mai tenar kalomu tenara chuan computer lam chu hoin tuna chuan Manhattan biala hotel om zong zinga meche hotel bi ka omem ti kan lo enang atia tenara chuan a computer atang chuan a zong chuak thuaya a list chu han print chuak ngala ring takin a chher chuak lo lawa West 54 Street a om Central Maria Gramercy South Ami The Parkside Evangeline le Wilton Hotel for Women tenara churon hoi chuakin anui varvara kha Cartesian logic in min shil dan chuani Andrew tuna chuan khol thiam na in engtin nge min shil ve don I han enang miang atia
tenara chu athowa bangaram lem chei moi chu apana bang hnung lama thuruk me khep chu han met zawa chu vele bang chu atola TV screen lian to ka hian computerized map alo lang de wara tenara chuan a ulam chu enin Andrew hei hi ela hria em I man fo thin kha dik taka soi phei chuan I mang thiam lu toka ka thi khial thin zawk che asin hei hi khovel mun khoi lai po ko mu thei ani hi he mi mang hian I mi zona chu I du phot chuan khovel khoi hmuna po om se I kok chat chat thei ani ila hrengrengem Andrew chuan alu lo bungata kan pi te pahni kha ka office an local tum khan ka phone number omna kat ka pe ve ve a khang ka ta khan IC te reute signal thon chuak thei pan te khor nan ania khami atanga signal thon chuak kha satellite na lo mana he global positioning system hi kan thunun hun huna kha chip skeng tu omna kha min hril thei don ani atia a ulam chu enin isathiams avati khoma Andrew chuan tong thlei thei me lo hian ka o tenar alo tia tenara chuan TV hmai lam chu hoi le in me khep dang chu han met le zewa chu vele Manhattan bial chung map chu eng mangin ron in kap de wara me khep dang han me le chuan eng sen de wat hi noi lam hoi na chok thla a chu eng te chuan me pe in ziak ko thler sang sang chu ron suat luan thazelin aron kal del dela in lian le mun lar deuh te chu me pa chuan hmu theia tenara chuan akut zung chala lo kokin tunami hi West 14th Street eng sen te chu akal zela kha Tegila Restaurant Pharmacy Door St. Vincent Hospital Banana Republic Building biakin chuta eng chu ading ta chata tenara owa chuan hne na hla do chamri a in zeptel hialina hriata kha kati reng kha Ulton Hotel me chatan chau khan ka logic ron ti dikta ni karing dik chi asin nangpani hriat kha Andrew chuan a hmoi chu han liaka o iti dik tenara chuan Andrew chu ena ole ikal thei to ang Andrew ti in a mobile phone chu han la a number chu a meta Mr. Flint thanglam ko thler 34 na a Ulton Hotel an ome atia a han hoi chuan kongkhar bula Andrew ding chu a hmoa enge ni ti in do theilo mel tak hian tenar chuan a vin hlara kakal to don lom ni ishiat kha Sweden a ka Nobel Prize don khala turin nilove Andrew I Nobel Prize don tur thuan ron hriat tir che kha chu kumsari lai liam ta kha ni tenara chuan nalo tia Andrew chuan poiti mel ze thian o alo tia achala dom wanga tenara chuan kumthum liam ta a Switzerland a tlo tum kha ngai tua chuak dai thunga tenara chu thil boi pui lai harsa le khir khan zet neya a boi lai tak chuan a secretary chuan intercom a ron bia a bookings li zurich atangin an bedu lok che ka boi viawasin ole kalo bele zok siange ti in biak phong chu lakangin hello enge ni ta le lam tonga ngai thak lai chuan a mel chu aron dur khuya thinrim o lek hian ole ka hrethiam ichiang mo ai apoi love keima nge in karon chingfelang atia biak phong chu da in intercom me khep chu han meta Miss Ordonez pilot khan thlok chuak ngal mai thei turin challenger khalo tinung ro se tuna juri ka kal ngal don mi pahni kan niang atia juri ka hotel changkang le thaber pol Grand Veranda antia chuan dokan kelin pimetli smiti chu athua kumsom thum pel or mai sol lam ko kitchen samtan le vun ngo takania arai puarani ti chu adul en mai po chuan a hriata tenara chuan pismiti dokan lam chu aron pana medlin smiti chu alo tho chuaka tenara chu kuthingin chibaya lo boka thuta che khongain alo tia tenara chu athuta a Swiss aphoi lek hian ka hmu chu kalom hle mai atira phone atanga kal tura min ron hril kha chuan ka oi lovin fiam thu emo ka ti hiala sin atia engwangin mo nang ang mi poimo le hun nei lowina keite lul min ron hmutura jiuri khiali local ta hi suang tu angai ne po ka hrelo tenara chu anui varvara heta ka local chan chu ka han hrilang che a chan ber chu
scientist ro pui tak ini ti ka hria ta wangin pi medlin ti in ka ko thei chengem o idu ang chuan min kola bookings li KIG a chuan talent hi kan ngai sanga nangni ang mi hi ron thok turin ka do ani areng thua Tokyo First Industrial Group a hian engtiaring ei thotak kumsari ani tak chu ti chu itan kumsari chu kumwan ne ni don chu achan chu KIG a thok turin tunai sumlak lu let fe la tura ka som che wang hian ti chuan ni chanpual na head of department ni bokanga tin o bookings li medlin smith chuan alo ti thota hlimhmel takin anui varvara te reng ka chak zong takani amero chu tuna mai chuan kalaron zom thei lawang tenara mel hlim tak chu in thlaka enge isoyom zia chu ti na zota hei hriat angin karai puara naute nei mai tur ka ni sia baka pasal ka nei tenara chu anuya chungte chu boina tur om hleinem engkim karwa man felvek mayang medlin smith chuan areng thuwa thil dang pakhat tun maya ka kalsan theilo tur chana om ka laboratory a experiment lati puitlin lo ka neya kan pe fel trep to amor kan bok tran me kani atia medlin I project soi chu enge ni ka shelo hriat la ka tum bok heklo tuna ka somna chekha pom hal mai turin ka do che ani ani na taka phei chuan nang le I pasal hwal tenara chu anui saka nen karwala America kal ngal turin ka som don chewasin kan project nei lai hi kan zawanga kan la ron zom em angche tharuk emo kum khat nuwa chuan kan pe thei mayang tenara chu reivak lo han ngoya tunai ron kal thei ngal don lo ti chiang mo o he project a ho tu ber kan ni sia ron tlan chia san chu adik chi alo ani ti in medlin chu anui sanga tenara chuan alo nuya e te reng mai alo tia I ron zin hlo cham chu poi ka ti tak zetani tenara chuan ozang khai wa hian ka hlo cham hulhwal hleinem medlin ron mo hrim chapo hi ka du renga atia medlin smith chuan zakle mai sen deu ap hian itilom om hle mai alo tia tenara chuan oho taka ka thei ngil tre palom thilpek engemote te ka ron ken chia ka thian pai na ron pedon chenia a ming chu Harry Flynn ta ani atia chu mituk chuan medlin smith chu a chauka thi hmuania gas thok chu al si lawin alo in ona a chen na in chu boruak chia hian alo khat veka police ui sathiam te chuan uluk fe an chhui nu chuan bismiti chu mani in telum ti in thotlok na an siam ta ni tenara suang to an ri ru chu aron hara tun huna aron kirle ta a Harry Flinton alati beidong ngai lo reilo te a Diane Steven ile Kelly Harry site po chu da bawan niang ti chuan an ni beran om to lo chuan thamuang takin project ru kalpui mek chu achun zom thei to ang ole tuna tan chuan heti zong hi lo ni le phot sela min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga kalom ema lom to ko ron soi mol ani sound dang te lo man palani chuan min lo hrathiam le mol bok don nia tuna tan chuan hun man nuam le vek mai ule